February ni 25 Aizawl Day hmang tur an chhuak e. Mizoram khawpui ber Aizawl chuan February ni 25 hian kum 33 na a lo tling dawn ta a. Aizawl enkawltu AMC huaihawtin he kum 33 na Aizawl Day hi ropui taka lawm a ni dawn. AMC ward tin te football tournament hmanga inelna, vengfai intihsiakna bakah intihhlimna Aizawl sipai lammualah ni 21 atanga ni 25 February chhung hian Carnival, Food Stall, Cosplay, Fair, Conclave leh a dangte buatsaih a ni ang. Aizawl Day ah hian mi zawng zawng lo tel turin kan sawm a che u. AMC bul tumin Aizawl Day vawi 33 na hman a ni dawn a. Hun hlawk thlak leh hlimawm Conclave, Fair, Cosplay, Carnival leh Photo Exhibition te a hun hman a nih dawn bakah intihsiakna, Band Contest, Football Tournament, vengfai intihsiakna leh Aizawl Day Run te buatsaih a ni ang. He hun hlawhtling taka hman a nih theih nan mitin te kan theihna zawn theuh a.